Ole tunchuma an chanchin kan soitur te hi Philippines rama chengte ni in Philippines hian aram num na mai pi alama ami chengte pon lami te laka anin hon zaw na le chung ko inkara in hmangai na thuk tak an nei hi an lar pui hle a hetia anin hmangai ton na le midangte an mi khwal thiam na hi an sa khorin na an von nge wang te po ani thei ome Christian ram ni in ami cheng za asom kwa te hi Roman Catholic an nge nge a hetiang taka Christian tamnaram ani awang hian an khotlang nun le mimal nuna in hmangai ton na an war hle a in tin deuh thowa kum upalam en kol thawin mi tu po engdin hmona ding po ni se za takin anin dor ton thin nu le pa te chuan an fa te hian an tar thlengin an ma ni en kol se an ti vek ome abik takin fanu te phei chuan nu le pa te en kol hi an bat ni hialin an ngaya ma se he kaldan hian u chuak chin nei ta se enge thlengta ang nu le pa te chuan an fanu te chu engteka ama anin chwa san tir lo do ta se engtin nge ni ta ang ole tun chuma hian ka beiding chung ko boina chanchin kha in hanbi chang ve thung don te ang he thil hi khovel pum huwa po a rowa taka twal thana ni in kumsang kha sakwa somruk chawvela Philippines ram ngor nging dot tu ani hiala he thilin khotlang le ril rolama ngong anei po kum somruk zet aliam nu po in alare tak tak theilo a phena hmangai na te beidon na tele isik na te hian he chanchin kan soitor hi a engzong po a thlir lo theilawin mi asiam thei hial ome January ni som paru kumsang kha sakwa somruk pakhat lailam ni in silai voili lai kap thom chu in number sang kha somsari pangana zipote ko thler makati atangin alo chwaka he in hi ka beiding chung ko in ni in chu silai ri lo chhuana in police ten an ba thlen chuan room chunga tangin mangang taka o lo chwa sham sham ri sha in kongka hon sak turin alo nge na police lam chuan room chung lai te an han on cha chu bangle chhuata te chuan thisen alo om noi maya pi asunsian ka beiding ruang ni om tak hian police lu na tor kongka chu alo dal dewa an han en chan chuan a o ma le apuma ka alo ni renga ma se alo la tholau mai Manila a thu chwa ve thin Chronicle story an tin a soidan phei chuan he nu hian hliam na tak mun riat lai a nein thimai theidin hmona ading ni in an soi tin afano Lydia ka beiding ruang bula om ni in afano ruang hnoi a hian afano pasal amak pa di Leonardo Kitango na ruang omboka an chung ko hotu pa ber Pablo ka beiding a chu he thila hian apoi khoi tu bernia langin ani po hi hetia poi a khoi no hian a hmona hian a in kaplum ve ngala amai ro chu pi asun siani ero wa nei thak taka loladamin annuwa an chuilet le theidan chuan Pablo ka beiding a chuan an fano Lydia I chu a pasal Dr. Leonardo a alo ve na lama akapa ti chuan a fano hliam tuar chan atum vele na lama pi asun siani hian ka atok veta ani hetiang thil hi engwanga thlenge ni anga chungkwa a anpa berin engwangin nge achung ko member te tha du na ril ro ane mai takle kumsang kha sakwa somruk ni in Dr. Leonardo Kitangona kumsom thum pangami doctor le professor ni mek chuan Lydia ka bedingi kumsom ni pathuma upa damno in lama inta ni lai mek chu aton na masaber ani a an pahni hian inzui nga chutin movie te an endun fo baka basketball games te po an endun china ti chuan hunrei lo te hnuwa Leonardo hian Lydia I chu Santa Mesa Manila om anu le pa te chu a hmel sha tir da boka hetia anin hmel sha thnu hian voi engimoza Leonardo chungte na hian an kal le nge nge Lydia I chu a hmel tha in a fil hle a ma se achungchang a hian thelmak tak mai om tlat thung achung te chanchin emo anau panlai emo apan lai hun hlim om tak tak angte a soi ngai lo ba ka zanrei thlenga aron len don te hian apa shil angai thu soi fowin man mo takin in lam apan china ma se Leonardo chungte chuan an sia thiam pui hle a chan chu Lydia I chu fanumal alo ni nen anu le pa te chuan to swal emo hum swal adai an hlau hle ni tura an lo ngai ve maya ama iro chu achung te chuan thi thiam via ma se Leonardo unau ti ve thung chuan
heti taka Lydia ipa Pablo Cabedinga police pension to hi engwanga strict viau nge ni angti chu an ngei to ve fo mai tin skula akal po hian apa hian an skula watha thlapin a huna tak aron shwaile mai zela chu mai ba ka pu Pablo a hian a fanu lo mel ve deuh tu te chu aman tor thoin alo vo mia zel boka a fanu laka hian khole khong theiang berin a om ani ber Manila police officer ti mizia a chhom chu ala pai lo chiang hle a ti chuan Lydia ite exam hun chu aron thleng dona chu Leonardo a professor chuan a lekha zerna a zerpui amamo ringin Lydia ite in chu awatlo ta fowa hetia awatlo fo ta ka chuan a chungte puin an lo ngai na ve hlei na sha a ma se Lydia inu pi asun siani kumsomli pangami ero mi thu hnuaya da ani ti lan chhuana chiang ber ani ome apasalin chonga phal huna chau chong ve in apasal thu chhuak chu atan chuan dan ding lai ani top mai ani vane thlak takin Lydia i chuan exam chu thatakin a pass ve da hlova ti chuan Leonardo anian apa hniana in nei an dilta a ma se apa chuan ani nei don ani chuan an chen na zepote ko thlera nge maya an ompui angai tur tho a thlon pui tariap maya atira Leonardo chuan a sheve deuh hleka ma se Lydia i a hmanga ema wangin lo theilovin Pablo Cabedinga te in chu an va fin tange nge a hetia an va chen pui atang che hian engwangin nge Lydia i chu anin chungkhur chungchanga angoi choi em ti te po hri chhotel telin Pablo chuan a fanu chu a chel lo chau alo ni a engkima a hauna ema a pasal ne na an chwa don po a zui ve zelin kara an chuan te hian anhunga chuan bi ka du ngai lo a hma a an bula chuan ve nge du thin chu mai ani lo Leonardo a na atanga alo ho piangin an nu pa a bedroom a an ti po phalawin an pahne chuan sitting room a hmu theina nge ya an om thin angai boka maktak main an honeymoon a takngial po zana a pasal bula retir phalawin anu chu aka anatia chuan lam siam chopin anu bula aria luitir tlata hengmai ba ka hian Pablo hian afanu pasal nei to hi maktak takin ala enkol aloni Leonardo chuan she om ati in apuzon che dan chu mak ati theile a ani telin Pablo che dan la chu adanglam tel mai si hei wang hian anu pui po chu hetiang te nuai chung ko boy laka tanga lak chho chu adu ta a hei hi Pablo hne na po hian a soi mor mu ni ngei turani ma se chu thu Pablo na sha chuan Lydia i chuan a pasal chu zuin hmundanga om atumani vai chuan Leonardo ma a ngei a fanulua a ka tur tho a soi mau mai chu thua u nau ti hne na Leonardo an awashil tum chuan anni po chuan ama puala silai lei ve turin thuron an lo pe hiala ma se ani chuan a rosary chu a ken jok tor tho in a chang ani ti chuan hun engemaw chen aliam hnuwa Lydia i doctor ni tura a intiam ni chuan Pablo chuan an hun mana tura amak pa chu atel ve theilo tur thu a shile ta hmia maya a chan han zo chuan ani chuan a fanule khazerna zong kha ama tumsak ani thole ani ero in engma atumsak ve lo thu a shila hei wang hian Lydia inim hnian a apa ama chau chu a hming thatur ani ti chu Pablo rilro ani le tatlat maya ti chuan Leonardo chu apuzon chuan angai theilo ta tela hei hi she omati ema wangle anu puinen po a in po na tha ani chuan sila owangin a omna chu chhuasan atum tangi nge a chumi rual chuan anu pui Lydia i chu chhuak ve turin a som boka ma se apa hlo ema wangin a chhuak ve theita lo kar tam tak anu puinen chuan in belo wangin Pablo chuan a fanu chu pona a chwa don po in chung ko member anu emo apa emo tel lo chuan a chwa phal lo alo ni a ma se Lydia i chuan damdo in pakhata na a mu hlo maya chu Leonardo an lo sha in anu pui chu mu tumin awakal wata ama iro chu a hmun awa thlen chuan apuzon Pablo bok chu alom le run to ti a hmu chuan akal sana annuwa awakal le chuan Lydia i chu a tho to lo thu chuta thokte chuan an lo shilta a heta chang hian Pablo hian a fanu te inkar hi ti chhiat adu hle ti asya theita ani hun aliam le shet nuwa Lydia i chu arai ti engtin tin emo Leonardo chuan lo sha in
Nau pai na vela in enkol na tur sen sau zong zong po Lydia ichu a thon veka. Ma se chung a poisa thon te chu Pablo chuan aron thon ker le veka. Ni khat chu Lydia ichuan Leonardo chu aron phone hlol maya. Ama chu hroi ve turin aron ngen chiam mai boka. Ti chuan arang lamin Pablo in atang chuan Lydia ichu hroi chuakin Kavita an ina hruaya. Hetia an kalvela hian au nau pa ti ho. Santa Misa omte chu annu chu lo enkol thaturin ashila. Ama iro chu annu darka re lautea. Katen gon en kota taxi ron dingin chuta tang chuan Lydia inu le pate an ron chhuaka. Chuta ring takin an fanu chu pele le turin an au che maya. Leonardo unau ti pahni. Gina le Molino te chuan. Thataka thil soi puituma bein Pablo hne na chuan. An fanu chu an ina om lo thole apasal nen an om thu an shilta a. Chu thu an han soi zo cha chu Pablo chu taxi let li in. Abom ron kena tang chuan submachine gun aron lek chuak thut maya. Chuta a fanu chu an ron pelo ani chuan chulai hmuna omte chu aka hlum vek tur thu a soita phiar phiar mai. Heti la hian Gina zona taxi lai chu lek nge nge in. A hmaya atin reng lai chuan Gina chuan in chung lama thil soi fel tura somin. Pon lama a thalo zonga an lar thei thut thu te po a shil boka. Chu Pablo hian hlau hle ni turani. A hming that to na te a. A hming chiat le hlau tharin a silai chu ada hniam le ta ani. Ma se an ina lu ta lo chuan Pablo chuan. Zan rei thlenga a fanu chu a hnena an da let le na na hun an nei thu soin. Chutia an ti lo chuan an in chu police ten an ven that viau angai tur thu a soi boka. Ti chuan Gina chu Kavita Leonardo te nu Pabula chuan avakalta a. Pablo an a hmai zona tak machine gun alek thote. A thil phut le a che dan song song chu awa soi veka. Chu thu a sha chuan Lydia I chuan a hlau thong hle a. Ma se arilu anat ema wang le a thinjim ema wangin. Anun dan song song chu soin. Eng tiklai ma a hlim ngai lo thote ba ka. Apa thin sia zia te soin. Pa fil tak le. Nupui fana mangai tak ani na te chu. Mit khap karlika swal ne in athak ngal thei tu te le. Kuthak zonga a che thin thu te a soi chuak ta veka. Hetia an soi khom nu hian midang in rem an ti lo chung chu. Leonardo te hian Zipote hmuna Pablo ina chuan let le zai an relta a. Ma se apa chuan afa ti hruaya Pablo aniana thil soi fel torin ro manna asiama. Ti chuan Pablo in chu an wathleng cha chu. Heta hian maktak le anrin lo takin Pablo chu alo fil hle maya. Panel omle fil tak ang che a lo omin. Afanu Lydia I chu mundanga po omse poi anti lo thote po alo soivel luama. Leonardo te nu pa chu an hlim kher mai. Kavit lama let le in anin zui hole ta a. Ama iro chu an hlim na chu ari lo nge mai. Atuk zingkar alo ni chuan. Pablo chuan anu poi adam lo thole. Afano chu anu bai pui tura kalvat turin acha a. Heta hian Gina le Molino po Lydia ibung rwala turin an kalve a. Ma se pi asun siane chu alodam thareng mai. Anat na chu alo ti dervel mai mai alo ni a. Thutlenga alo mu hilderin. Ginan amu phei chuan mak ati hle a. Ma se Lydia I chuan asya chiat ema wangin abung rwa chu apek zungzunga. Chutia a in pek lai chuan anu mu hilder chuan ron kwa bet thutin. Apa Pablo an afanu te nu pa chu. Zipotea an om ngei turani tia asoi chu aron soile tlat mai. Chuti lai chuan Pablo chuan an in chu Lydia itana an le ani a. A chwa don chuan an vaya an chwa ngai thote Gina hena chuan alo soya. Ti chuan Gina chu an in lama ho taringot maya. Leonardo an a unau pa ama chawa alo ho mo chuan zona alo zot ngala. Chanchin te an in shil nu chuan. Zipotea apuson in chu pan ngala tuma. Ma se Gina chuan thuron pe in. Lydia in anin chwa san adu lo ani chuan. Minvel tum lo tur le kalsan mai turin ashila. Hei hi unau pahni te in biak na nunung ber ani yang ti chu an ring lo ve ve nge yang. Ma se a hnu rei lo te ya. Molina chuan Lydia iti ina changa silai voi lipuak a hriat thu. Mang ang takin Gina chu aron shilta a. Chu vele Gina chuan an chung kolo yar chu shil ngal vat tura a shil baka police te hriatir ngal vat turin a shil bok ani. An hnuwa Leonardo naw Molina an police te hena a shilna chuan
Leonardo niana Pablo ina anwa thlen khan Pablo chuan Leonardo chau chu Lydia iruma chho alo phala chutia Leonardo a chho hnu lok chuan pi asun se ane chu bong hnute kengin a chho ve ngal boka hemi hnu lok hian je thom le chap thom a heta a chumi a hriat hnu chuan Pablo chu Lydia iruma han chho ve in kongka po a khar ngala chumi chhun zomna chu silai voili puak anita ani rindan sang sang om theya Pablo hian engkim alawra man felvek to ani theya chu lo re nga po I signal le swalna awang shimshimin hetiang thil hi atita ani arin thei boka he thil hian Philippines ram mai po ni lo khovel a ngor ngeng ta dot maya hetiang khopa rap thla khi awang hle ome Leonardo khan silai kha local ve ta mai se an himangem ti le an omdan kha thunei tu lam lo shilwat se an himangem ti chu mitam takril ro zona omber anita a ti chuan hun engemaw chen aliam hnuwa he twal thana rap thlak tak hi le khabu anga chhuani a chu mai baka film anga chhuani bokin Cannes Film Festival a thleng hiala tin le khabuwa anzel dina chuan a hun lai khan Pablo Cabeding anga thunei taka che tumna hi politics lama po an omnual ni omin an soi heta thil thleng fima an chan chhuwa kumsang kha zukwa somriat pakhata an chhuwa po hi tun thleng po a Philippines a film hu noma la chiar ani a atak angdiak diaka thleng ngei chu ni loma se rindan dangdang alo piang chhuak thung he film director hian Pablo le afanu inkara khan mi patmei chiatna innam hnoina om angin asiama hei wang hian Pablo hi athin rimna le achung rila insikna alen phani in angaya hei hi le khabu anga chhuatu rilruwa po khan a omni in arin theibok ama iro chu Pablo khan Leonardo tenu pashiat lavin an khum hnuaya alo mu phonia rin thei turin finfiana a om lo tlata afanu nena anin kara enge lo om te rengang le an chung kwa ina an ngoi bo pui mak thil engemotak a om ngeya rinna atam hle a Lydia inaw paipo kha tu fa nge ni ta ang heng zo na sang sang le Pablo te pa fa in kar hi in number sangkha somsari palina zepote ko thlerami Pablo an afano Lydia itana asak sak le an pani ba khian an she om lave